Pasalțha Rualkhuma Bung palina Pasalțha Lalngaihzuali chuman mo takin lal in lama chuan atlan zui parpara lal in lama thoma thattak ema wang chuan hual tuwal rualchen khat an thom hria te chuan engthil nge thling tangai le ti in hria chian tumin lal in chu an pan ngal zela Pasalțha Lalngaihzuali po aron thleng vata tunge kan lal in chunga buaina siam tu chu le ti in Lalngaihzuali puya chuan atlan lon ngala silai apuak zui dota Lalngaihzuali chu acheloya atluzui ta nok mai athori bora kapo chon lovin hual tu Pasalțha Lalngaihzuali mitlom ngai chu a her liam ani ta der mai si silai Lalngaihzuali kap tu chuan tuma khan che thoron tum to chu a che masa piang chu khapa chanang kha in chanani ang a han tivin thata hual tu Pasalțha le tlangwal te chu chezui ngaman omlova an lalte in chunga an sheng bet bok nen thinrim in seru chau chungin Pasalțha Lalngaihzuali ruang le an mel ma te chu an ui pui tui lian thlir ta vung ringot mayani silairi an sha chuan Rualkhuma te chuman mo takin lal in lampan chuan an ron tlana Rualkhuma te thian hawan ron thlenga Pasalțha Lalngaihzuali Lalngaihzuali puya thi chhonga net reng an mu chuan an thin arim tlang kher mai tualaya le Lalngaihzuali puya silai keng ding far an mu chuan a thlak taka chet ngot chi ani lo ti an chethiam ngal maya ril rufim takin an mel ma te beidan tur chu an ngai to avat vata Pasalțha zadula po aron thleng chop chil ngala lenchim Pasalțha lal in pona omte chu kaplum ta te reng po ni se lal in chunga omte nun na ina tor pha an hlau si a an ril ru chuan arba wazong ru hle maya silai puak thom nen lal in lam thom arin tak ema wang chuan mipuya hria piang chu an ngai a thalo tlang hle maya lal in tuala chuan an kal khom nga zunga Rualkhuma chuan an Pasalțha lal in chunga omte hi kan chou chua ka nge ti in lal tual zo lam chu apan ngala lal tual zo la chuan ading ka kha a len chim Pasalțha te u Pasalțha in ommia na nge midang be chana in show sak chia thiam Pasalțha in nimo pon fen feng tlak vek zukni chewa chaklo zok te chunga in show sakuk lo khan Pasalțha inom ve te ni chuan mi pa takin angam chuan minron ma chon ta che u o han ti a Rualkhuma chona zet chuan Pasalțha savunga beng a hlwa hne ta nge maile athisen te chu tilum ngal pup hian a hria a choutu anei lo em wang chuan malbe pui tur alo nei lo rei to nen ma chon tur anei do na wang chuan alom kher maya wal tu khwa a ama han khingam tur le ne tur reng a che si lova lal fapa sang twala hne na chuan chu arpatoi tir khwan zirawa angve infiam pui tur ka nei le don ta zuknia le a hantia anui angvun vuna sang twala chuan hei chu ka chan pualani keima nge hian ka ma chonang ti le zik pui chu kwa bet thut arwal ngala kanu pui ni don si a fel takin amang che a hanti zuya zik pui chuan min tharang ro ka nei hau lawang che ti in tal fat fata zik pui le lalngur pui liana chu leika puya an nuk chuak ta ngala leika puya chuan sang twala chu ading wanga tungeron rak chiam kha ingamani chuan keilen chim lal fapa ralu po lung thukim khai ho ve to hian ilu chu kalolak sakang che a hanti a Rualkhuma chuan lal in tua zaw lai chu pan phei ngala zik pui ron nuk chuak a mu phei kha chuan thinrim na ina tuam zui hlupa nang lal fapa chapo de khamo ka ma chon don che inu pon fen feng la inu la ban pui la lal in chunga tom ta hle la thazok tur ingamani shim zongin lo chuk ta che a han tiram maka sang twala chu Rualkhuma tong ka chuak chuan ati thinrim kher mai nang ui chau khan keilal fapa hi tikhan min chong khum ngamamo I chong ka chuak kha in chirman nek lavin ilu kha kalak sak nge ang che a han tiram muka
asilai chu an nau pakhat pe in amilulak chem chu a phora leika pui sang atang chuan in thazo tak hian azuang thlangala mipui te chu pasaltha te in ma chhon lai mulo bik ni hlavin an ring an fan wak hloma a then te chu hmu chian lo hlavin thinga te an lona fin rol chu a silai met puak du mai laka pasaltha zalu tale wal rual then khatte chuan silai kengin rualkhuma chu an lo veng ru thap to a rualkhuma chuan lalfapa ichapole to ngai lawang ikwang lawin or thui ma ani e lalfapa lak tlak lo tak chunga chuan zangai na kalantir lawang ti in amit menga nel omna om hau lo chuan sang twala chu amel kala sang twala chuan nang nam chop ui chopa lalfapa iza lo ra chu I mu khopang le ilu kalak chuan thatakin lalfanu hi ka shwai ho thayang mo arukin silai mu hi kandong lawang ti asoi thei lawania a hanti le khawa zikpui lau thong lu tuk chu khur zoi zoya meichia poril lu nem chi lo ni nen a hmangai rualkhuma chuan a hne lo mayang ti a hlau kher maya zote te hian a phun sep sepa an pa fa chuan pasaltha pahni in an veng tlat boxi rualkhuma chuan ka thu chu omlo na a kalu ilani phot chuan zalen takin lalfanu chu shwai ho thayang chu kan lalpa hian rem ti karing ti pa in lalngur puiliana chu a han mel zawa lal chu alo bungat boka zikpui mang ang lutuk chuan kapa chutin tilul su rualkhuma thimayang ti in in sut ngal hlopa sang twala chuan thutiama dingam lo lalle pasaltha in ni lawang ti ka soi theilave a han ti le shama rualkhuma chuan nangni ang lalfapa le pasaltha ni khwalo kan ni lave min benga mani chuan khatia rak lo khan min han be ta che nge nia min bengam lo zok ngai damte min dili tum zo kem ni pon fen feng ro a han ti ram le maka sang twala chu thinrim ta kher mai a nara tum ta ameng sen taruma nang nam chom lu bo khian I chongi thla da tam talwa ilu bun hun chuan rak turi om to lawang ti in amilulak chem chu avilik thuaka rualkhuma chu tlan phutina bo ta ngala amilulak chem chu vai fua a rualkhuma la in ring sa rana lo omani boka sang twala sa fu lo tok chuan tol hnung zela sang twala chuan asat fu theider lo maya a invite chaw ti der mai a handing chol leka ami be chu minamai lo takani ti ashetlai ta chu poi atiril rukher mai in lamlet na hun a om to silawa rualkhuma chuan keive thung o ti le sang twala ding lai chu zuana ruala amilulak chem chu atle chuak zoka sang twala lu le taksa chu shangngal nol mai leya ataksa chu thluri ngal tu pa angonga tang chuan thisen hi chik chuak twara nutam tak chuan en pu an en changam lawa an hmayan hup choi mai ani pasaltha savunga chuan rualkhuma chevel chu lo hmu mai lo na samaya pasaltha na mai lo takani nge mai anau pan angota zuam chi chu ani lo himo ala kadam chuak tur chuan vanne ngai don hle mai atiruna nawa duai nan lut thuk tlat to boxi rualkhuma chuan pasaltha sang vunga chu en chho ha pa hian tunge in lalfapa phuba ron la don cheule min ma chon ngam in la omem a hanti le a pasaltha sang vunga chuan nawa kan lalfapa phuba chu kan lamolang ti in anaute pani hne na chuan lalpa le afanu kha chhuara u anei tu turina hlo chuak zo ta silo a hanti a anaute chuan lal le afanu zik pui chu an chhuwa ngala pasaltha sang vunga chu muang changa lalle kapuya chukhlak pa chuan anaute chu hanmel kwala tu man silai khalo chelek suang cheu a hantiram maka laltual zol thlen chuan nawa kan lalfapa phuba la tur chuan sale ral ma azam ngai lo pasaltha sang vunga ralu po som chuang khai ho to hi ka in ringe a hanti a rualkhuma chuan pasaltha nun rong
tar chak lo zok le meiche om nem zok po poisa lova that du zel anti pasaltha inchal ve ngot kha inimo a hanti khum saka pasaltha sangvunga chuan kapoyan soi chuan tu ma ka that che love nang po tiamin a hanti bung ngota Rualkhuma chu ma chon ngala chutia anin ma chon lai chuan thangshima chu Rualkhuma ma a aron tlazep ve ta tlat mai thangshima chuan chana hei chu ka chanpuala da ve te a aron ti ta tlat maya Rualkhuma chuan thangshima chu shethiam takin film khurle angche a hanti sapa akal gyan san ta ngala thangshima chuan pasaltha tiro le kan lal fa pa ai karon o ve thunge a hanti ram maka sangvunga chuan thangshima mel tur khui pa chuan inbuan ne na in ang lawang o nawa nizana min choi angkha ni hau lawang thile dam in kara ni e idam kho chuak don si lawa a hanti a thangshima chuan dam kho chuak turin pasaltha chuan rala be ngaye ti le sangvunga chu zuan arwala sangvunga polo in ring man lo teu kher mai nungzong in a pai chon chona adin ngil le rual chuan nawa iche fu teu hle mai mo keve o ti le thangshima zuan chu arwal ve ngala leya thlen rual chuan a thutniam thuta thangshima dul zona chuan a chem chu vai chuak zoka mipui chu an lo che tuara arin lo dan de waron che phut chu thangshima po a che cheteu kher mai atol hnung dora anak nem chu thip zaka inbi na huna omlo pasaltha sangvunga chemron vai le chu a chem chuan a lo khak per saka sangvunga inherlem le tur chia chu thangshima chuan a vai zui ve ngal fwa a hnung zang chu kak ve hlaya an in vele dun chema a chem chu an chem chu in khak rile sak sak china an in ne tok boka mipui te chuan mu no man ti in ka ho hian an lo thlir hloma thangshima chuan a top nan ti ni om fashanin zuang pa in sangvunga chu amilulak chem chuan an chhip thlak ngek maya sangvunga che chu a che zui thata akal pai ngal chan chana a beka chang chuan thisenaron far ngal zoi zoi boka thangshima chuan pasaltha changta che ti le pasaltha sangvunga ngong zon taka achem vai chhuat chu arwal ngala sangvunga chu tong le tur om to lovin luwai no pin le ya chuan atlu khuve ta lui maya mipui chuan aw dur dura len chim miladam te chu pasaltha zadula ho te chuan silaya tin ngal rapin an man khom ta ngala pasaltha Lalngama ruang chu anupui thuam pui le afa panal pangzok chuan an bo ngal roka trapchungin a ruang dai diai to chu an ko angot ngota chumi tenu fa wang chuan midang te mitui po chu asur zung zunga pasaltha Lalngama ruang chu za takin an tuama hwal tu khwa pasaltha tlom ngai le an khodai ngul ber chunga thina in thla azar ta chu mipuite lal le upa te thleng chuan an ngui ruai mai ani lalpa ngur puiliana chuan ka khwa le tui du tak te u ka pasaltha Lalngama khwa le tui ten kan thlamwan pui kan khodai ngul chu lal le khwa le tui te chan nan anuna hlan ta ti in amit tui anam saka nu le nula ho te phei chu mit tui tlalo reng an omlo lalpa chuan ka khwa Rualkhuma te thian ho an lo zin lai ani le hlawa an ni wangin kan him le ta chu ani hi an chunga kalom tak zet zeta khomi pui ai o le lal le amwal kil ti ai o in an chunga lom thu ka soi bokani mi pui te tuk chuan ei ni chin dar to ila Rualkhuma le a thian te pasaltha zadula le pasaltha ron liana te chu lal ro rel na in fual ve lokanga ka pasaltha ten pasaltha Lalngama ruang hi an ina izon thla ila kan pasaltha ruang hi aro pui the ang berin kan thla liam don nia a hanti a mi pui te chu tuk chuan ei turin an chin dar ta ngala lal in chunga chuan lal le upa te pasaltha te ho chu an thu bial laya lal chuan kan ro rel tur chu kan shat angin kan mi man te chung thu hi ni a an chunga engtin nge thutluk na kan siam don ni kan lu sei pui te an ni bok nen sala kan mang don nge an lu kan tan sakang nge ni don
damin kan chua zelen lel mai zok don ni a han ti a an ngoi wang hloma upa lian sang a chuan lalpa an ni hi chua zelen ngot chi an ni lawang kan tan ral an ni a sala kan mana ni lo chuan an lu tan vek mai hi tha ka ti ni a han ti a upamin Rualkhuma chuan lalpa ke ka ngai dan chuan salaman ai chuan ti hlum mai hi thaberin ka sha leido nei lovin kan lo omrei ta a len chim lal tin khar hi afa pathi na a hian angoi mai hawin ka ring lawani a han ti chara upadang po chuan ni e an lo ti sapa lal chuan vai bel zu khuk lai pa in adik viau mai ngai to na thui tak kan man tlan chu angai don ani mani ngai dan soi tur nei in la omem a han ti le a Rualkhuma chuan lalpa kalau in rol ve hi remiti chuan ka ngai dan han soi ve du ka nei ani ati a lalpa chuan kan thu rel na om ve tura ka du na chan che u alom idu du chu han soi ta che a han ti a Rualkhuma chuan kalome lalpa kami mal ngai dan kan soi ve roi anga heng mitang te hi an ma ni du thu a helai ron thleng hi an ni lo mai theya ani tur ang chu ni Zote a an ma ni thu a zirin an thi le thi lo kar chu om sela an ho tu te pahni in nun na an chan to a kan lam tanga siam han tumila anu le a tang kai na te kan tan an nei zok ma na min do zong an la om du ani le an ni wang hi chuan kan chat pha lawang Pasalțha ral nga maka phum tu chunga ero phubalak nge ni se ka ti hi chuan leido nei khwa in ni ta der si a kan leido te khwa a lam tang kan nei chuan kan tan an chhorna om em zok don ani an ni chu bel chung sa an ni to a an thi le dam chu lalpa I thu ani e a han ti chara lalfanu kil khata lo thu nen chuan an mit mun danga aleng man lo chu ni bera zikpui chuan akwa nopa a chan chu awanga lom thu shil mol chu a chak hle ani an ngoi wang hloma vai lo khu chulal in chunga chuan a zam chuaya lalpa chuan len chim lal mizia ka shia a phubala turin an lo thok chuak ngei don ti chu a chiang cha ani kan mi man te hi lam tanga siam chu thil har takani nge yang le ma se han tum chinila thisen in chua reng hian ra tha a chua lo ti chu kan murenga Rualkhuma ngai dan ni apom om viau chuan ka shia a ka Pasalțha ka phlum tu chu aphuba kan langei tur nyang a han ti a upadang te po chuan an ngai tua chian chuan tha an ti tlang ta viawa an tang te thu le hla azira an chung thu chu rel maya an ti tlang ta ni Rualkhuma te ho chulal in a tangin an chuak ta sanga chonu alo ni chuan Pasalțha ral nga marwang chu dar khwang nen silai lon ulpa in ropui takin than thuk tak chunga chuan an zalta a ruang an thla liam nu chuan mi puite chu an mi man te chunga lal ro rel na she chakin lal mual lama an kal khom le ta sunga lalpa chuan an mi man te chu a Pasalțha te lal muala chuan a hruai chhuwa tira len chim Pasalțha te chu an kun lap hloma lalpa chuan kut pharina mi puite chu an zapa mi pui rimur po chu an re ngal duk mai khaile kan Pasalțha kan William ta a alung chiat thlak tak zetani ka khwale tui du tak te u kan mi man te chung thu kan rel in che chak viau to in karing a han ti a mi puite chu an lo aw hlua a chenin an lu tan ro an lo ti boka an mi man te thi lau lu tuk chu thing chungin an khur dara azun fe pan thau zung boka Pasalțha mel tak mai pakhat lau mel bu hau lau hi oma Pasalțha ral nga maka phum tu po kha apau khavin ain langeng ngal mai lalpa chuan an mi man te lam chu han hoya in thi le dam kara thu nei tu kani e ka khwa lo kalin lal in chu nge ya min lu khungin kut min thla kani a in lal fa pa le in Pasalțha hnung zuya thitlak in ni a han tiram maka an mi man zinga pakhat chuan Pasalțha ni om mel tak chuan lalpa min ngai dam bolte kan lal fa pa le kan Pasalțha sang vunga swal wanga helai muni lo thleng kan ni kan lal kan hial ngam lawa
in lama kutle khi kan chak reng lavania a han ti a midang po chuan lalpa min ngai dam ro kan chan pa soi kha dikani kan lo chuan kan thidon tho si a in za ngai na kan dil tak meu meve alo ti ve boka anzinga pakhat ngol ber chuan lalpa kathidon ani rau chuan pasalcha thi athi kadu ani kama ading man om chuan kading changta ni chuan min zalenti rangche aron ti ve thunga lalpa chuan tunge ka pasalcha ral nga maka phrum tu kha a han ti vin thata an mi man te zinga ngol ber chuan lalpa keima hi kani e alo ti vata lalpa chuan nang phiang sen hian mo ka pasal tha te lo ka phlum chu ni I thi ve mo lang ka pasal tha te tu in nge adu ang chuan han in fiam pui don che u a han ti a Rualkhuma chu rang takina pen chuak nga la lalpa ural nga mathat tu chu ka ma chhon du e aron ti changrap mai lalpa chuan khapa kha aphuar na phel ula achem pe bok ro u a han ti a an phuar ne te chu an phela achem an han pe a chu pa chuan lalpa kading changzo ka ni chuan ka zale na ngem a han ti a iding changa ni phot chuan in vain ka chuang cheu ti in alo changa Rualkhuma achema phordon chia chuan ral bela chuan hei chu ka chan puala ni ve to in ka sha in zirnan po kan mang ve ange ti in Rualkhuma chu ma khal tatlata Rualkhuma chuan nui suk pa hian la thlem boy suang che a han ti a ral bela chu akian ta a anin ve zui ta nga la ral bela chu tlan koi zak zakin azwang thuta chu pa chem ken na lamban ba na chuan a chem chuan an vai kak ngal loka len chim pasal tha chuan a chem hum chu leya a thlau ngal noka ral bela chuan khaditen tulu nge mo ila kangle khai chem khachar ta che a han ti a chu pa chu thinri min ameng sen ru ma akutle lam chuan aban kak duai chu adoma muang changa chem tharpa chuan iche fu ve laka I chong chapo ngal le mai mo ti pa chuan ral bila chu azwan ngala ma se ti fu talo ral bila chu lo in her sheta chu pa lu wai nop chuan amilu lak chem chuan alo vai bura chele tur om lovin le ya chuan atlu khur ngal ngat ngata mi pui chu an lo au dur dura achan to ka ni e lo ti tok la bo lo Rualkhuma chuan ralbil iwa chero pui vele ti in lo pom kang lop lopa chu pa athi ta ka chuan an mi man te chu an ngui le hiaya lalpa chuan tunge ka pasal tha te la ma chhon le du a han ti a an ngoi ta dia ka pakhat chuan lalpa ani kha pasal tha vungzi ka angmaya poisak nei lo in zui chot reng an ni a keini hi chu an shwai lui mai kan ni kan lal hian a fa pathi thu a sha chuan in khwa hi lo ru na du ngei do na min ngai dam thei ani chuan keini chuan in chunga kut reng kan lek lawang kan thei dan in kan tran puyang cheu a han ti a midang po chuan ni e lalpa kan tiama che an lo ti nak boka lal le upa te chu in ron in lalpa chuan in lal tin khara ron tir cheu in ni em a han ti a pakhat chuan lalpa kan lal tir chu kan ni e a fa pa sang to la kha ron kala phal lawa a thi ho zong nen hian ron kal lui an tum thau si a chu wang chuan kan chak lo chung min ron tir chu ani ke hi pasal tha lian che wa ka ni e a han ti a lian che wa ming chu an lo shena meu mai rual lung pasal tha zai dam le khwal thang hat khop chu an rin lo devin an muta thuta lalpa chuan rual lung pasal tha lian che wa moi ni len chim lalin ipui na ron di la ni mo a han ti changrapa pasal tha lian che wa chuan lalpa di la love rual lung mwal kil upa fa pa nen kan in muthiam lawa kan lalpa chuan thiam lo mi chan tira akhwa atangin kanu tarve to takle kanu pui fanau te nen min hnot chua kani len chim kholama kapute ate kan bel ta chot maya len chim lalin akhwa kan om min lo phal sak boka kan om ve ta roi maya ni a han ti a lalpa chuan vai bel pakhuk tal pa chuan alo ni takmo ti in a han ngoi le wangwanga a hnu chuan ole ka pasal tha te u kan mitang te phuarna kha phel ula thisena chuak nim ta e ka khwa le tui du tak te u lal kani angin kan mi man te nun na zo sak to hi tha ka ti ni
mi puite ma ni in lama I ho to ang ule Pasalçha lian che va ero lal ina in ron shwai lut don nia midang kha chu ti khan lo om pu yang che uti in lal in chung chu alut nga la Rualkhuma le Pasalçha zadula a ko lut tel boka Pasalçha lian che wa an shwai lu nu chuan lalpa chuan lian cheu engwanga in lal chuan no chuak che moni thudik tak min shil the chuan kalom via wang a han ti a lian che wa chuan lalpa shil theilo che a om lave kan khon bol upamin fapa hian karam chua hlanin kanupui thingphur lo mutpui atumani oma kanupui aw thom kan komchak rol thar chuan alo she pha a chian pa ne nan tlan wata anwa muta ka chuan a khoi zui ngam tabik lawa in ka ho kanupui in chapur chunga min han shil le kanupui hliam te ka mu chuan ka thinrim tak zeta zolbuk lam ka pan nga la kan khon bol fapa chu alo om hlawa engdang soi lo chuan zolbuk bangten nan ka manga karek zui boka min lo thel lo se zong mithi kong azo to nge yang ti in a thinri mani ti sha tak hian a ha changa thial zui rap rapa lalpa chuan alo ni mo a poi hle mai a han rek hlum man lol lo la thatur thinrim cheu chuan alo ti ve boka Pasalçha lian che wa chuan a soi zom le a toy zong in soi tamayela atu zinga lalin min kawa ke mei thai fapa ve mai chuan lal ro rel na ma a chuan ka khing ne talavani a han ti a lal ngur pui lian a chuan lal ni po hi a ha thak te ro rel thiam po ya har chin re ngani kan upa te su khlek na lama adik lo chuan lal swal le nun rong ni po ol zate ani don hi mo ti pa in a upa te chu han mel kwal pa den dena lalbok chuan lian cheu len chim khwa chu anuam bokem in lal enge an a han ti zom zata lian che wa chuan lalpa ma ni lal te soi chat thu om love len chim khwa ka om china nuam ti na chan tur ka nei kala she hau lo mai a han ti a lalpa chuan alo ni mo atok to ti khan ho wang ula in lal chu thu dik takin vashil don nia ka sha dan che adik chuan Pasalçha zai dam le dik na ngai na mi ini in an soi china a han ti a Pasalçha lian che wa chuan lalpa mi min fakna mai mayaniange heti ve mai hi kani a dikna chungai na vya ma ila dikna ai chuan mi chunga len du na hian hmuna changnem zo kani hi kan nun min zo awangin kalom tak zetani keile kanaw ti chuan in chunga kut kan lek hau lawang Pasalçha inei tha ini khwa chu an veng him nge yang le a han ti dap dapa lalpa chuan ka khodai ngul per chu min ka hlum sak tak kha ania sin a han ti suai raya lan che wa chuan helai tlangwal lo pang tak mel thatak hi inei alom a han ti a lalpa chuan lian cheu hi kang mun lal fapa Rualkhuma ani hi an lo zin lai ani hlawa kan him pha ani kha a han ti zet chu lian che wa chu meng zau ko ka Rualkhuma en pa chuan lal fapa Pasalçha Rualkhuma mo ini an soi ai ma ini mel po that zok hi le I meng chu kan shelar via wasin I che ka en reng khan zuam ngo chi ni lo ti ka mutlang reng ani a han ti a Rualkhuma chuan ulian cheu kalome I ming chu kalau she ve to chi na lom keipon ma chon che ka chak hau lavania ti in anui varvara lian che wa chuan I ma din ai chuan kutlonga keipui ma chon po ka thlang zok nge yang alo ti ve boka lian che vate chu an man rualamin an pelet veka lian che vate chu an man rualamin an pelet veka lal ngur pui lian chuan in khwa har satna in to chuan ka khwa in ron pem don nia ti ina thla a lian che vali anaw teladam ho chu an kholam pana ho turina thla liam ta a bung som palina atop ta